non tuna Aero Commander unboxing kan ne ya hei chu zor chon tura ni to lawa khum ve tura ni ma se size hi Excel ka khum thina large ka cha lu ya Excel fill in do bang yes, it's handmade but really it comes from the heart. Their Facebook le mo chuan eng mani ji ka la hei chu a cover ani hei hi pin lock front somehow ni pin lock hi 100% max vision ani hei pin lock front somehow la hei chu smoke ani loin ka share transparent tu ni chuan wow chung khu thấy ho không to lắm từ này cả phạm này tôi cái em lúc đó cái rít tròn lệ to rồi wow cái gì đi thì review chứ là cái là cái này à thì Aero Commander 아니 비저로 만에 엄청 가니 파티안 말 솜나 아니 누다 시야 티엠네 또나 chuan short review kan lo ne nga chumi main bom a hian in ve shimila hei chin karte na ne he ta khaben noi da chi he hian thi tho ve la veng lu tuka chuan me chu sticker le graphics le ti hovel khani maya chun hei hi lai mi kan han thon advisor hi thon tura tan siam te ni ta kan han thon ta ka cover le tu khania ma se aman an ti tlom du vain Aero Commander ho hian hela hian hemi topa hian hemi thlona ei thlon mai the ni a sam do ma thian thlon hian ta hian zuk wa hian GoPro wa mai the ni a ma ro chu hei hi a lo tel lo wa heta eng lo hi kan zo khan Asia ra ma hian kum sang ni som ni pa khatleng khan anda ma se aman akat enge cost ka tan du wangin an ti tel talawen te chuan Commander hi na chini oma full carbon oma 2 gram sang kha zathum som sari vel le kan ya chuan hei hi HPC high composite carbon an tin hei poya jang kho maya gram 2 mg sang kha zanga som vel chawani a jang kho mai adventure helmet a chuan review ate pokan lo en be fo china review kan en zong zong a hian a jang bera beng cheng ber pokan tia chuan hei hi a sale lan dan chu ni mai ta hei ti hian a sir zong tang ten hanen taila mo chuan amalama tang hian event sa train kan chana event hi hei hi voi ni adjust hi ania chuan he la hian kan mu the mo ka hrelowa hela ya hian adjust na omle ta khu mi te khu ni te hi ni events khu a check up maya zana ka te a chuna lo ti om tak ane hela hian events tak te om chawa event chi chelor la ka ni chuan a exit hi hei te chaw hi nia venting a chona chelor lak maya makkat li do mai chu ven sedeu si hinga tinge sapo review aro hian a beng cheng an te me ka khalawa voina chongan han tlana enge dar kar khata kilometer zawela chakte pon a beng cheng lo khop mai beng cheng an ti khan te sa kha makkat ti de ulaka ne an tlan chak view aniang chu me chu an ni phunga nia LS2 Pioneer Evo ti tele helmet nang boka ka nia ka te ri hum sina hanari om mang mi lo maya ka fak ve khop mai chuan a hemi advisor hi anti fog an teng chi enge fog up mai lo chi siam kha chu an ni thina an ni ve boka ma ro chi teng hi ni tak tak lo hei pin lock in mod da he dan tu chen he te pin lock om to ni za na ka vu nga la nia hei pin lock hi tian han thoka nge ru han sur do po khan a in sil ra da wang hian a hu thei lowa chuan a pi ga hi hei aggressive khop maya hei hi enge a setup a chuan ina da chuan hemi a pi lak thak hian road purpose an ti ta full face ang chen om ta chuan a pi vua a glass lak thak hian off road ta an mang le chen mok ta chu tiang chu adventure helmet ho
akal phung chu ni a chuan hela hian advisor oma advisor hi ti han ti deuh hlek hian na deuh hlek ka ti ngai thunga hei a ron om mai a zoite ti hian ni le mai ta he advisor hi hei advisor chu ni mo advisor chu hei hi ni han sat vel pona zia khop mai advisor he chuan ada glass hi tian full vek ta hi fok a om lo na tur ang chi ta na ni tu chuan na full tak tak ani ti po hian khamia full kher zuk du lo po khan ti han koi keu hian hei po hi a full tho ani a chaw mai mai thei chuang lo hei angle sang sang ang kha om be ta mo hei ani ta ni chuan hela hian akua om sa hi oma hi enge fu system ho sena teng chi te le bluetooth han du thin te ta na sui gal tir na tur khan dia chuan ama color sim sim hi ka hritlang do hna lo hre mula aero commander hi color hi carbon to pom ta chuan color ti series om le ta chuan boost ho om le ta chuan pakhata hi kan en chinanga ta henin hu theng chu mo hei boost kan ti ho hi om ta chuan hei boost ve kalani he hoi mo in hu thei dan to chuan color kan ti hi om le ta chuan gold an ne a hei color ve kalani om je chu hei factor ani factor oma chuan factor hi hei factor le gold hi color thar ve deuh hlek ka nia a background hi a eng lu tu ka chu ma chung kan ti tel du lo ti hian lo lang se ngoro hemia color hi lo lang ve ra dan ro se hemi kan man kan hei orange matte boost ani a color hi mo chuan chu ni phung chu ni me soi ta khan anung lampang progressive fm lowa enunga hen airo ti engia ka chuan hei hi a peak khani le tamai ta chuan heng ho hi thon the he da tanga thon hian hemi a peak thon na khani le mai ta chuan hemi a glass a visor thon na hi a lens screw ngai ta hi chu a that nge thalo ka pang thon nangin ol sampian mai a lens screw kher ngai lo ro hi chuan ron ti thei se thakop mai chuan a chung lampanga hian a chung hi thakop mai a coating chumi khambi chu ne ti soi vak ka tum lawa ma ro chu review hoina ena soi sel na sat a chu hei hi ni tan hei khok don ti ta hi leather ni chi si lo synthetic leather ang do le khani ta waterproof turang do lek hin soi sel na sa chuan helaya heya khok duwa chuan helaya a clip hoi khok dun ti bok ta tin a inar hi a nge that em wang hian phoi haran ti thin ta ni chulai tak chun soi sel na sa chuan hei hi double d ring kha ron manga double d ring hi chu tuna kan system ne hi chuan magnetic te han hu thin ma se atluki la om chuang lo ni mo double d ring chu hei ati dana kha chu hei hi har lem lo he ti hian kutkin kha chuan ka ti mai thei lo hei hi ta hian kan rol du ta chuan he line kan rol chu le ro line kan entir lok nge chuan double d ring chuan hei hemi system hi nia adjust a loose ama hen a loose ve thei do leka ma che an test na hrim a po double d ring chuan a strap ai hemi a ring hemi a anglo na ai chuan a bakula chuan a strap hi chema zo ka system thar magnetic ten hu chuang ma se double d ring hi chu a thaber ran langai chun tho ni chuan a interior hi chu soiwak turom lawa nge anwam tura siam te tarmit bun ta na man tura ta na ti vel te kha ni ve shima tarmit bun tan pu a groove om turang de mo hei hi chin karten chu hei hi ni lo shet nang lo na mo shet ve shima hei hi chin karten a background hi eng lu tuka a color a fu thei lo ti hian mang Taylor Swift hi tian lo mero ka wallpaper ani chuan hei glass compatible kan tia aum je chu helai hian hei name big ta mo khau phun lovin hei tiang hian hei tarmit a hek lo big ani chuan a visor kha chu lak thlak thei tho ni helai hian a ron chuang mai ta amai ro chu adventure helmet tho hi the visor hi om vek mem a se visor ka tu lo em na chu hei
visor om chuan visor chhona tur hian ngai to la hela hian helai visor om na kha ni helai hian eng angpon vents om ma se alu tha thei don lo hrim chuan visor om lo hi ka duwa ama se adventure helmet a visor om lo hi om si lawa chuan hei kan han thlang ta ania color hi orange matte boost kha ani ti kha tai la chuan a ba ka hi chu han soi em tur hi om lo a hei heng headline mi hi enge kan hu kan ti thin chuan heng hui a strap eng lo na ni helmet dang reng a strap hetiang hi om thin chuan a pi ka hi aggressive lawa save lawa ka LS2 helmet a hi an la chini la hei chu sei me ni nula a aggressive je hi a sei la du hei ka tau mai ni more mo hei KTM LS2 helmet ni heta po hei hi om thowa hetai chuan hei helai chin ka ten ti vel ka om ve che lawa man tlom zo mo ma se kha po helmet thatak thawani chuan chu an helmet anglo chu ni ta chuan aman ti te le a weight zone a te kha chuan a to de uleka mai ro chu a zang boka a test ho ina kan leina chan po a test ho hian an han soi hian a beng chenga an te mai ro chu an test nei 130 kph level ne 130 kph ang tlangai tak lawa chuan chom poi ka ti lem lawa akan leve tin airo hi lo ngai san ve hrim nen AGV X9 hi ka dream helmet ang ve ni ADV chuan ka ot khop maya ma ro chu helaya le rol ni lawa lak lo boi thla mai chuan hei hi min cha sak thei lawa min cha sak ti la Mumbai warehouse American han leve nia a chung interior te chu a hydrophobic an ti nge ka remu mal lo khatiang ui mai thelo turte washable hei more removable washable tiang chiwe ka ne tun lai helmet pangai na man chin ho atha kho maya interior po tra noise isolation po atha voina po darkar khata kilometer za ti vel jong an tla fu amai ro chu a ventilation thalo hin soisel chu kholu ma shoma ante ma ha bizawra main kholum om chuang lawa chu wan chuan a that lo dan soi ho kha ne kei kangai poi mo vak lawa an du na ber thin pakat azanga kha ka du ta ni adventure helmet a chuan hei ai zang hi chu hemi carbon version le Climb Cross Pro de vel chau kha ne Climb Cross Pro de chu cheng sing riat sing ko man de ni ta to over lu tuk mo khami ti lo Arai XD kan ti te Scorpion Exo ka te Bell Mips mo MX9 te kan mu kan thre lar zo ka chu heng ai hen an rit fal na ni grams ani za thum vel an rit vek chuan gram som lek po hi ke ni leng rei de tlan thin dan chuan en thlau ve wangin hei kan leve ta nia a long term reviewer o chuna kina kan nei turangai teila kha a short term na review ale a short term enge unboxing and installation review velen hei chung vel te poi airo ti te inject thapa class khop maya hei anunga tang hanen po hian mo seita khan pakhati la leila hei heng ho nen chuan han en po hian a in class le ve de lekani inar chung te po hi hei helmet chian ni lo a thalu tuk ma hei na khop mai ma se hei nen hi chuan class khata om thei chi ni lo interior te noise isolation te po class khop mai chuan pin lock hi a that lo tak tu chuan fur tak ala tlan te po langai anga me pin lock lens hi ama lens sim chuma te poi tha a pi ka po hi a toy ang ai ni savelan tlan pon te an azia ko mai hemi pi ka hi adventure ho chuan om nge chan chun ni sa thui deuh kalania ne a pi ka hi ni lo veng tu te khania tin off road an tlanin kami lung lo pervel veng tu te khania mar chu sei lu chuan win buffeting om thina a helmet ye thelo lo theya tu na ka helmet heta LS2 KTM te phe po kha darkar kha kilometer za pel phe chuan a buffeting na sa thina ni hei chu voina za ha voi ni voi kan tlan chaklu tu lawa kan pel po kha na buffeting alo om lu tu lawa ha ni phung chu ani veri a ti khan nakina long term review kan ron nei le turangai la tunami kha short term review ani khati zong kha ni phot do se vatla te uve hi aero commander ni Mizorama om chun ala ni rin ka sia kalena kha notice apoina lo ombak lo ante lo ombe khop mai pathian zara leve the ni